ฮาเลลูยาอาเมนลูกပြောရအောင်အာမင်နော်ဆိုရင်တော့ဒီလိုပေါ့နော်သခင်ယေရှုကကျွန်တော်တို့လူသားအားလုံးကိုကယ်တင်တယ်ကျွန်တော်တို့လူသားအားလုံးရဲ့အပြစ်အတွက်အသေးခံတယ်ပြီးတော့ကြည်ချင်းကိုအောင်ပြီးတော့ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်ယုံကြည်တော်သူရောက်စီတိုင်းဟာမရဲမကြပဲနဲ့ကောင်းကင်ဘုံဝင်စားခွင့်ရတယ်ဆိုတဲ့တရင်ကောင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကြားပြောချင်လို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ole Krista mingin sibai sambuk le atsu ei voin ni hi June ni somni sang ni le somni paru ani a voinga hian here thei veng kan ti than mual bula om here thei ve te ke mani anga here thei ve te kan va soma in khata artui pum som zel pathian thu ngai thla te kan sem ve dua ti in ro kal thei mem kan tia kan va soma ei in som ni vel bor chung ko som ni bor vel tangin local khom theya alom om tak zetani ti chuanin thiam ang to kin pathian thu kan han soya lal iswa min chandam na thu te tin a hetianga sum senga eng chan chin nge in hriat tir kan du hi sum seng tai maya chan chin han in hriat tir hi eng chan chin fa kau nge ani ti te hi in lo ngai tu ave ngai thinem ti te kan han in zota ti chuanin hetianga ma ani in seng sowa na sum tam tak senga he chan chin kan khil na chan cheu hi chan chin hlutak ani wangania ti in enge ni mi hring lam tak chuanin nang ni chu kolin nia ke chin pa kan ya khovela hian in piang ti po kan hrebik lawa kan piang ti po in hrebik lawa tlang takin han soi ta zelila khrem huna po lo thlata te reng po ni ula ke ni tan eng ti na ma ni chuang lawa ti te thlengin chuwang chuanin voin ni a hetianga sum tam tak senga chanchin kan han in ria hi kan chanchin hriat tir du cheu hi atlu hle ani ti min lo hriat thiam sak ula kan du hle ani ti in thuma khoi te kan soi ve a ti chuanin lal iswa min hmanga iziate tin an hne na hetianga in seng sowa chanchin tha kan hril po chu keinin an ni kan hmangai viau wang po ani bik chuang lo ti te po tlang takin kan soya ani na taka chuanin nisina soi ang khanin kan in hria kha ni chuang lova ma se nangma ni siam tu pathian hianin a hmangai chewa a hria chewa a ai o in min tira a hmangai wang chewa keini he local chau kan ni a keinin kan hmangai viau cheu ti ta ila kan do deu duai mai theiani mangai tu cheu tak tak zo ka chu pathian lal iswa Krista ani a ai o in keini he kan local chau zo kan ti te kha tlang takin kan han in hril ve bol maya voin chu ti chuanin chanchin tha kan han hril ve a tin nidang apo kan lo hril ve to thin fowa thil don tur te an nei awangin thatakin an thu a thatakin an ngai thla a nidar kar khat zet thu kan soya alom om kan ti khop maya ke mani a chuan kan lom khop mai ti chuan heng an venga tun ma khan voi thum an venga hianin kan va soi to ta a nu pakhat thau deuh hi a oma
kan YouTube pa po hianin mu tura oma chu te chu thakhat lian ta khanin min lo boral santa chung te chuanin ril ru hi a khoi ve khop maya o chanchin tha chu an beng thia ta chuan kan soi ve to nge chu ani a eng ting tak omang mo kha lal i suang ning kan han hriat tir tak mai khan chan dam na kong a zo pha angem ti te ngai tu na a om na sa khop maya ti chuanin an hne na po kan soya ei mihring kan dam chung hun han hau zia te thi engtik huna nge kan thi don tu man kan hrelo chanchin tha kan ron thril lai khan khanu kha a om ve renga ei boin nia chuanin mol min lo liam santa kan tia ka soya ke po ril ru takin ka soi boka ichare aya ele tret ayen song pin sin lai le no khatia ngat ring lo mi chanchin tha kan han hril hriat ve to te an han boral hianin ngai tu na te to he a te thui du ang reng khop maya ril ru ai hian an om na sa kho mai ero ti me sula ti chai chuti rual ero chuan an ni chau he entik kuna nge kan thi don ti soi thei lo an ni lowa ke ni tuna ka thu ni YouTube lama tanga min lo ngai thak sak tu te ko hi kan ni vek ve tho mo entika nge kan thi don tu man kan soi thei lowa chu wang chuan u nau te u i han ti deuh duai tiang o he kan khovel hun mo to tak lali suan hun hong chin chia na ati te boina kan tong nek chho chu ni a he tiang kara kan ven lai hian chan dam na chanchin tha la hrelo te te na hril hriat ani theinan engtin nge tran kan lak ve ang sum le pai zonga tho thei te kan om chuan thei top chuain tharau bo chan dam an ni theinan kan sum le pai te tho chuak ve ila chu tiang kan thei khel lo po in tong trai na nen thei top chuaila hei tuna kan thu ngai thla tu ho te po hi hian i tong trai na an mamo te sin o kan han hrila kan thahnem ngai na ringot hian an nun hi ati danglam thei si lova tharau thiang hlimina a khoi lo hi chuan mihring hi kan lo danglam thei nia lo hi lo nia mo chu wang chuanin pathian tharau thiang hlim min lal i suwa ming hreve hlim lotte at min chan dam na thu han hre thar ve te hne na tharau thiang hlimin an ril ru khoya an nun a lo dang lama thinlung zonga lal i suwa chu lal le chan dam tua an lo pom ve thei nan tharau tran puina nang le kein tong trai na kan lo dil pui ve hi an mamo kho mai ti kha kan han in foi du boka kan han in hriat tir du ani mani omna muna theu lo thing thi ila khoi ram tan nge tu te rong bol na nge ti rong bol tu te minge mo kan lam hlei thei kan lam hlei thei lo ani pon mo rong bol tu te tan ti en tong trai topila pathian chuan kan tong trai na mamo tu te a hria amo ama lalpan malalo som zel don ti iriman u o lalpan mal som theu choro se amen qua rau pui sia ka hu kan se do lan pa khos pu in sai chiat le har sat na kara po
ka pathian thu dar kar khat kan soya ti chuan an ho ta sang sang ani e ar tui phun an han khai ho clear clear lo matu kan then om te pon mien lo zo ta chuanin kan thu soi te po an lo ngai thak pa deuh thu te po kha kha min lo sil nge a en po ni se en kim he pathian ro pui na ani ti hian an han khai ho sang sang he atim om ve khop mai pathian na tho na lo chuan mi kha zat kha an ron kal thei lawang ti arin oma lal pa ro pui ro se om bang aron thu chung aron tol soi lai kan lo lak man lawa ti hian a bek chawa midang ho nu khan chaw kan ei tira chaw te a han in ei puara ti chuan ka va thla le don ani ta hian ka pom chho anga yang atun chu man ni ka pom lo du lo kha min lo ring vak lo deuh a lo ni a ka lo pom thei em mai sia tun chu min ring to khop nai ti hian an ina ka va hmuah pon keima in ka hlanga chutian chuan an thla le don pon kan lang thla a an ina po keima in lang thla bo lo mai thena tian chu kan in thruai vak vel theia chuan hemi ni hian kholai te hi a hmu lo na a rei to ema wangin kholai te po ka han fan pui deuh heng he ani a lom khop mai